Naupang kaihhruaina bu bung 53 na Kohhran mawhphurhna Kohhran chu vengtu a ni. Lalpan Kohhran School chu nu leh pa ten an fate an zirtirna leh kan hmabak hmachhawn tura an buatsaihna a tanpuitu atan a hmang thin a. Chuvangin Kohhran chuan school hna chu thahnem ngai takin thawk sela, Lalpa duhdan ang chiahin siam rawh se. Lalpan Kohhran hi vengtu atan a ruat avangin thalaite leh naupangte chu thikna nen enkawl sela, ral vengtu angin hmelma lo kal hmu hmasa a, ral khel dar lo vawtu tur a ni. Mahse, Kohhran chuan thil awmdan chu a hrethiam si lo. Ral veng chungin a muhil a nih chu. He boralna hunah hian nu ho leh pa ho chu nuna chhanchhuak turin tho rawh se, chuti lo zawng thalai tam tak hi chatuanin an boral ang. Pathian dan chawisan tur. Kohhran hian a fate ho chu sikulah emaw, midang an kawmna emaw thil chin tha lo ten an hneh mai loh nan an zirtirin an chher chhuak tur a ni. Khawvel hi bawhchhiatna leh Pathian duhzawng hmuhsitna in a khat si a. Protestant Kohhran te hian Sabbath lem Rome Kohhran hrin chu pawmin Pathian ni thianghlim chung lamah an chawi sang a, kan fate hnena kar khata ni hmasa ber hi Sabbath dik a nih loh thu te, Sabbath thu tak engin min chhun tawh hnu pawha serh zui reng chu Pathian dan kalh a nih thu te chiang taka hrilhfiah chu kan hna a ni. Hnathiam takte chu Krista tan train tur an ni. Kohhran leh mimal kan nihna ang pawha rorelna a thiam chang tur kan nih chuan kan thalaite hi kan kuta hna thawh tur chi hrang hrang thawk tlak an lo nih theih zawk nana zirtir turin rilru zau zawka beih dan kan ngaihtuah tur a ni. Thahnem ngai tak leh fing taka hna thawk thiam an awm loh avanga Krista hna chu tih thuan awp a nih loh nan theihna nei Tha tak tak ho finna chu thupek sang ber anga tihchak an ni a, thunun an nih bawk a, cheimawi an nih theih nan remruahna fing tak kan siam tur a ni. Sum thawhkhawm theuh tur. Mitinin pawisa thawh theuh sela, Kohhran School chuan Sikul chu a chhawr tur ang naupang an kal tha em en rawh se. Chhungkaw rethei deuh te chu tanpui tur an ni. Kan bul lawk a mi, harsatna tawng chho mek, Pathian hnathawk tlak a siamtu tur hriatna leh thil paltlang an neih nana kan tanpuina mamawh em em tute pawh kan ngaihthah tlat chuan missionary dik takah kan inchhal thei lovang. Thalai tih tlak deuh te chu pawisa ah awl tur. Hmun hrang hranga kohhran te chuan thalai te zirtir leh an theihna chu missionary hna thawh nana hman tir turin mawhphurhna thuk tak mai an nei tih hre rawh se. Kohhrana hnathawktu tha tak la ni thei awm mi, sikul luhna tur pawisa nei si lo an hmuh chuan kan sikul engemaw bera a luh theih nan mawhphurhna la rawh se. Kohhranah te hian thil tih theihna famkim rawngbâwl tura koh chhuah ṭul em em mai a awm a. Lalpa huana thawk ṭha em em thei tur mi an awm bawk a, mahse tam tak chu an mamawh thiamna nei tura sikul lut thei turin an re thei lutuk bawk si. Chutiang mite senso tumsak chu kohhran chuan a tih tur rengah ngai rawh se. An thinlunga thutak neitute rilru chu a inhawng a, a tulna apiangah mi an tanpui thin. An che chhuak a, midangin an lo entawn bawk. Sikul kal se thatpui tur, kalna tur nei si lo chu kohhran chuan tanpuiin an thil phal zia lantir rawh se. Zirna changkang din nan sikul pawisa. Zirna sang zawk leh changkang zawk din nan pawisa tam tawk tak dah hran ni rawh se. Kohhran hrang hrang tana thawk tur mithiam. Inzirna nei tha tak tak kan mamawh a ni. Kohhran dangte seminary leh college ah Kan thalaite chu kan tir ngam lo tih sawiin, kan thalaite sakhaw lam inzirna dah pawimawhna hmunah kan hruaikhawm tur a ni tih te tarlang rawh se. Rawngbâwl ula, in lama in fate erawh ngaihthah phah suh u. Kohhran mite hian midangte zinga Krista hna a kal chak theih nan hmanrua pein an fate chu Setana rawngbâwl leh hnathawh chhunzawm turin an kalsan dawn em ni ang? Kan vela mite beia thahnem kan ngaih em em lai leh ram danga kohhran hnathawh kan nawr chak em em lai hian kan fate leh thalaite zirna kan ngaihthah phah a nih chuan henga kan hnathawh te hian thiam min chantir chuang lovang. Pathian hnathawktu atana zirtir tur an ni a, nu leh pa te bakah zirtirtute chuan thuchah leh an nungchang hmangin thalaite rilruah chuan thutak bul thut nghet tak mai leh rinawmna te an tuh tur a ni a. Tichuan, Pathian tan kah pathir ang a rinawm nutling patling an lo ni mai ang. Rinna in tawngtai ula, Pathianin kawng a hawng ang. Mi thenkhat chuan, Chutiang school te chu engtia hawn tur nge ni ang? an ti mai thei. Kan hausa hran lo khawp mai. Mahse, rinna a kan tawngtai a, Pathian kan rin chuan kan thalai te, lehkhabu leh Pathian thu chauh ni lo, kut hnathawh thiamna thlenga an zirna tur sikul lian vak lo, hmun fianrial a din turin kan hmaah hian kawng a rawn hawng mai ang. Tho ila, i din ang u. Crystal Springs ah hian hna chu dik takin kan kalpui tur a ni. Fa kan nei hlawm a, kan fate hi khawvel leh a bawhchhiatna, Pathian dan a hmuhsitna ten an tih bawlhhlawh kan phal dawn em ni? Sorkar sikul, kan fate tih bawlhhlawh an nih theihna hmuna fate kaltir tum mek te chu engtin nge risk in lak ngam tih ka zawt a ni. Kan fate tan Kohhran School din kan chak a, hmanrua a ngaihtam avangin a daih tawk pawisa thawhkhawm a harsat hmel hle mai bakah school lian vak lo remchang tak mai han sa em tur chuan mi rilru chawhthawh a harsat hmel fu a ni. School Committee chu school tana an hman peih chhunga an hman atan kan ram hawh kan phal tih kan hrilh tawh a, chu chuan kan fate hnena Pathian thu nuna leh Pathian Fapa tisa kan zirtir theihna tur sikul din nan mi a tih phur ka beisei a ni. Pathian thu zirna sikul sak hi in phurpui hle dawn lo em ni? Pa pakhat chu sikul sak hnatlangah a thawk thei dawn nge dawn lo kan zawt a, ani chuan nitin dollar thum kan pek a, ei tur leh riahna kan ngaihtuah sak theih bawk chuan min pui thei ang tih a sawi a, chu chu kan duh lo a ni. Tanpuina chu a lo kal mai ang. Bible zir theihna, tawngtai theihna leh Bible zirtirna anga naupang kan kaihhruai theihna school neih theih thuai kan beisei a ni. Kan ngaihdan min tawmpui thei apiang chuan school saknaah hian min rawn pui duhin kan ring a. He tlang pangah hian hnathawktu sipai rual tam vak lo chu chher chhuah theih kan inbeisei a ni. Tha leh pawisa in tanpui rawh u. He sikul lo hlawhtling tur hi mitin in an ngaihven tih kan hria. Hun awl nei chu Chris sikul sa tu Hun awl nei chu sikul sa hian ni hnih khat rawn thawk ve teh se. A hmanraw pawimawh zual leina tur pawisa pawh kan la khawl ngah zo lo a nih hi. Thil pek kan dawn tawh ah kan lawm a, mahse he thil rawn ngaihven tur hian mitin kan sawm a ni. Tichuan, kan faten thiamna dik tak lungphum, Bible an zir theihna hmun school chu kan neih thuai thei ang. Lalpa ṭih hi finna bul a ni tih hi an zirtir hmasak ber tur chu a ni. He thil kal mek hian hnufum lam panna chhan tur a awm lo. Mitinin tha thawh sela, beidawng lovin a zawh hma chu phur taka thawh chhunzawm zel tur a ni. Mitinin engemaw tal ti vek rawh se. Thenkhat tan phei chuan zing dar lia thawh a tul hial mai thei a ni. A tlangpuiin chumi hma chuan hna kan tan thin. Thenkhat chu khaw en ve leh a thovin tukthuan ei hma darkar hnih khat chhung tal an rawn thawk thei bawk. Hei hi thenkhat chuan an ti thei ve kher lo. Mahse, mitinin Pathian rawngbâwl tura naupangte zirtirna leh thununna atana sak mek school building chu an tuipui a ni tih entir nan engemaw tal an ti thei theuh a ni. Chutianga tanpui tumna chi reng reng chu Pathianin malsawmna in a vur zel ang. Unaute u, Kohhran school din tur hian enge in tih dawn le? Mitinin he school building neih hi malsawmna leh vanneihna an ngai theuhin kan ring a, thawh zel duhna rilru nen kan tho vang a. kan din ang i ti theuh ang u hmiang. Lungrual taka kan thawh theuh chuan nitina kan faten Lalpa kawng an zawhna tur school chu kan nei thuai mai ang. Theihtawp kan chhuah theuh chuan Lalpan mal min sawm dawn a ni. Thovin school chu kan sa dawn em le?